Tlangval thlenga thih thu fiamthu group thenkhatah post a ni a, fiamthu group a post a nih vangin thenkhat lo awih lo tawk leh ah fiamthu mai mai emaw ti tawk an lo awm ve bawk a, mi thih chungchang hi tun hnaiah hian a awm ve zeuh zeuh bawk a, thenkhat chu film an lo chang te lo nia, thenkhat chu an lo uang mai mai te lo nia, thenkhat chu an infiamna te lo nia, ni e, amaherawhchu tuna kan hmuh lai ang uaime thuchhuah. Hetiang ang meuh a fiamthu a rawn tih hi chuan la awm ngai meuh lo a, chuvang chuan hei tak hi chu tuman fiamthu nan an la hmang ngai lo bawk a, tuman an la hmang an hmang zui loh tur ah ngai bawk ila, hemi pawh hi comment lamah chuanin khi uaime a veng hming te engkim kohhran te nen maw tar lan vek a nia khitiang khi an tih chuanin khitiang an tih tawh chuan tuman an fiamthu ngai lo tih hriat tur a lo awm an tia, tlem a kum la naupang deuh leh ah uang ral deuh hlek ti mai thei ang. Engkim fiamthu vek a maw ti tan chuanin khiti chung pawh khian la awi lo, fiamthu maw la ti tho khan awm ve a ni. Chuvang chuanin hetiang meuha an rawn post tawh hi chuanin amah thleng a kher lo pawh mi dang dang pawh ni ta se UMA thuchhuah anga khitiang anga an rawn tar thlap tawh chuan eng ang fiamthu group pawh ni se a tak tak tur a ngaihna kan la nei nual a, chu chu a tha bawk a, chumi chu tih chhiat loh ni se tha viauin ka hria a ni loh chuanin thihna chungchang hi fiamthu hi tam tawh khawp mai a. Hemi thu ringawtah an thih thu an thlalak nena RIP han ti a, an thi ni awm tak han chei bawl fiam thu te hi a tam tawh a ngaiah hian kan neih titih tawh a, amaherawh chu hetiang ang tak hi chu kan la nei ngai chiah lo. Rawn fiam thu chu maw an lo awm a nih pawn chit luai luai tlak an ni. A chhan chu thil tak tak post na thu eng eng thil tak tak sawina hmun a ni tawh thin khitiang anga an tarlan thlap tawh chuan tlangval thlenga boruak a neih nat tel lul nen a uiawm ang reng khawp mai. Tichuanin thi chungchang kan han sawi takah chuan thi tawi emaw an lo tih ve tho, fiamthu ang an lo post mi pakhat a awm a, amaherawh chu chanchin tharah meuh an sawi fiah nan rawn tar lang a kan play ange. Lalkima Zote, Hranghlui artist thi anga tun hnaia Facebook leh WhatsApp a thuthang awm chungchangah Lalkima Zote Charity Foundation chuan a la thi loh thu leh Charity concert nei tura a inbuatsaih mek thu an sawi. Lalkima Zote, Hranghlui artist thi anga Facebook leh WhatsApp a thuthang awm hi a dik lo tih Lalkima Zote Charity Foundation te chuan sawiin pawi an tih thun sawi a. Hetianga thu dik lo hi lo thehdarh tawh lo turin an ngen a, Lalkima Zote hi a la dam ngei a, hun thar veng Aizawlah an chhungkuahin an khawsa mek a, ama hovin kumin December thla hian Charity Concert te pawh buatsaih tum a hmalak mek a ni tih an sawi. A zai te pawh ama phalna lo chuan YouTube channel ah lo upload lo turin an ngen bawk. Umm, kha kha nei. Lalkima Zote pawh thi anga post deuh chiam a nih hmel a. Amah chuan post dawkna hmunah khan hetiang ang hian an post ve lo pawh a ni maithei a. Thu leh sawi tawng khan thu leh thlalak satliah ringawt a post hi chu ah tunlaiah chuan rin tur ber kha hriatthiam a har thin a. Chuvang chuanin kha kha kan han sawi lang duh a. Thenkhat chuan a thi tih hi thang vak lo aniang ka rawn hre miah lo ang te keipawh ka lo hre chiah lo amaherawh chu a thanna hmunah a thang buai ve thei a, a dak zau ai mai a nghawng hi pawimawh zawk a, dak zau viau lo mahse dakna hmunah a nghawng a lo thui viau chuan buai thlak ve zek thei a ni. Mizoram hi chu ram buai lo mahse mihring te hi in buai tawk em em a ni ten rawn ti a, an va vawk dak zau hman tak ve hresual comment a hmuh kha kar khat pawh a la liam lo a, an man an hman thin hlawm ngawt mai. Tih te a ni a, comment lamah chuan an ni za viau hlawm zel e. Awla thil hriat sual chungchang leh hriat fuh loh chungchang hi thil awm ve thei deuh a nia. Chuvang chuan thil post kan hmuh hianin hei hi fiamthu nge fiamthu loh tih hriat theihna thil tak tak mina an sawi thinna hmun, thil tak tak mina an post thin dan hi kan hriat tel ve te pawh ngai ni lo chuanin mi fiamthu hi kan lo chawtak khukpui ve thei tlat a. Chutih laiin mi thu taka kha kan lo fiamthu pui tlut thei tlat a, kan nihna kan tarlang ve thei tlat a ni tih kha a tawp khak nan kan sawi a ni. September thla tan bik aw, a kum zat chiah hi ka chiang lo a, mahse sawmsarih chu la kai ka ring chiah lo. Cancer patient han tia enkawl dam tawh chu nia mahse a taksa chu chak tawh lo viau. A mamawh phei chu tam lo va, mahse amah leh amah in enkawl a nih vangin puih chu ngai ru phian thung. Chumi vanga donation tih sak kan ni a, khawi laia mi nge tih erawh kan tih dan pangaiin kan thu pangai a, kan tanpui leh tanpui loh kha chu keimahni duhthlanna a ni a, an chhungkaw dinhmun tlangpui chu thlalaka kan tarlan ang hi ni e. Englekhawle September thla chhung chu kan ti leh tlauh tlauh dawn nia aw.